Kan LPG cylinder a gas ruk then a nih leh nih loh en dan kan ramah ngei pawh hian hetianga gas cylinder a mi ruk then a pangngai ai zang a awm ta zeuh zeuh. Hetianga gas ruk then hriat dan hi chili a awm a, bum i nih loh nan lo ti ve chhin teh. Pakhatna, tui hmanga enna cylinder sir kha tui lumin han chulh la, rei vak lo han nghak teh. A gas awmna chin kha chu vawt raih anga tui hu khan gas awmna chinah khan en chianin line a siam deuh raih ang. Pahnihna, test due date tih kha cylinder ah khan a awm em en rawh. Hei hi a siamtu ten check a ngaih hun an chhinchhiahna a ni. A awm chuan test hun tur chu January atanga March a ni a, B chu April to June, C hi July to September, D hi October to December niin a number kha a kum a ni ang. A 27 awm chuan January to March 2027 a test tur tihna pathumna buk theih chuan a chiang ber. A cylinder ah khan a rih dan tur zat a inchhu a, kg 29 pel tlangpui veng tam takah hetianga buk hi an ti thin a ni. A semtute khan bukna Legal Metrology Department te pawmpui an keng tel ngei ngei tur a ni. An keng tel lo a nih chuan gas kha i duh lo theiin a agency ah emaw sorkarah complaint i duh chuan i theih lut thei a ni. Palina, a sil a la that leh that loh, khawih ching pen a nih leh nih loh kha en ngei ngei tur. A sil lo inhawng a nih chuan agent te kha a O-ring an tih kha lik leh lik loh a enna bik a en turin a tih theih a ni. A val chhungah khan rubber a awm a, a chhia a awmin a lik thin. A O-ring a awm lo emaw, a sil emaw a chhiat chuan cylinder dang dil tur a ni. Heng kan han sawi te kha kan tih ve peh a ngai khawp mai. Gas hi agent ten an duh ang anga min sem a, min pek luih tur a ni lo va, sorkar laipuiin dan leh hraizawm tur an siam sak thlap a ni tih hi i hre thar leh ang u.